Bangkok chu kan chua san non ta a zavite a pakite heta zavi chu 100 baht, fan 100 baht. 100 ba ila bilola chuan lok din no heta chi lo he ro le chi pi in ya chuan heta hanin ma biang hi lo he ro le chuan heta driver kan tholang reng chuan khi chu a khian hoi ro le Fan 100 Bangkok baht, sana. fan, okay. No use 100 baht, India paise. Come on. Hi Bangkok airport ni a chuan heta thian nu a faki akala trol me a vai khalo hoi la Hi guys. hi guys chuan ke chu cameraman kan yang so kai nor board box ya he ke chu nya kala la sha ma ne chu mo heta ra zau lian ron bai ro le lên ra chi ba biak bye bye cái chú nha em ta cả là giờ sao là mua cái nồi bò vẽ mềm thôi thì chú chén cái nồi ăn thấu thì cái nồi chân chân gì chứ mà anh nghe cái number W mà ê là đâu quý sĩ W cái đó là chú không hề cho vi ê Bangkok airport thì nó thế mà Aizawl đâu cái gì Aizawl ông thì đúng thế thì bán đi chợ thuê cho cả gió một tầng thì bên người ta thuê làm cho cái mà như VW cần nhá VW cái cả giờ vì ông đâu cả ole Thian kan in da fel nuwa Thianin thla ti kan han la a kan ol to boka kan tia thlak te hi a hlu ka tia na kin zela an le zel tur ti ni wangkanin arem chan ang in thla kan han la kwal vela hi chu fi alo ma se da thau meang Thianin ol me aya kan tia nakin zela ala hlu tur te ni wang kan tia thla ti kan han la a kanin me sak zoya anna le mon lo mo thlak chu an ti dan ve shim ania hi kan zawai Bangkok voi ni ka zinna a paruk te kan ni chuanin airport a kemani harsatna deu kan nei vangin zan kan ria le ngai tlan me a chu wang chuan hi tiang vel deu kalau en me ni chu mo bul lo ti fai na bul lo char khom tu ni men chu tiang vel deu kan lo en me ti tur va kom hek lo kan ol em ani to ka jing da nga vel ni a hi Bangkok airport international airport na check-in a harsatna kan to dia hi ka vangin airport a kan riaka kan chal lunin nuam le ang hotel ma se kan zara kan tla zina langa kan kan zo lo tu kan shela toilet to karat thlak le to ma private plane, so W
with a blue deer and the fading identify to him on the ring boka buổi giờ thế nào hay anh nói là long anh Bangkok airport chứ mà đi về ta cái này chuanin Thianin Delhi panturin Air India ticket kan kat le a Delhi to Kolkata kan tilenga kan tia kan cholla hian Chinese chhungkwa te monum reuh tu ka hemi te thla ka lo la vel mai mai ni kan all boka zankhua in kan riaka nileng in kan le boka tlaya Delhi panin kan thlawk thale don ni Bangkok to Delhi to Kolkata nilenga chuan Air India kan kalnon vangin kan langak le a nei kan Chinese chhungkwa de kai tian kan nga pui de khan nya ani nor phe veng ton in ni chu topa chuanin Air India in Bangkok to Delhi kan chuk don ani ticket ma saber thlawk thama saber tur khani bangin Bangkok ria le kan hau em to a chuwan chuan kan kat tari ngodani kan thlawk chuak thei chep to ma se ro hi la sur na se em a ma se kan van ne a pathian zara thlawna delay te lo hlawa kan langa me kan ni tuna hian an thawna tur Air India lo thang to ni कृपया ध्यान दीजिए हम टेक ऑफ के लिए तैयार हैं प्लीज कीप योर सीट बैक अपराइट सीट बेल्ट fastened tray table secured and the window shades open thank you I will see. topa chuan Delhi International Airport Terminal 3 kan thleng ta a kan thote veng hnuaia ma sengin Delhi a khanin zankhua in kan nom lengai ni henga te han kan mu a ru thei box si a Air India a eituran sem khang song kha kan nileng cho ania tian terminal 3 a hianin kan tareng ta ni chu ha thlak ve dewani chuanin hun ola kan va tong trai prayer room a han kan va tong trai ni kan bungwala chu tamsia police te la chuan ring hlela ta hian chuanin topa chuan zankhua a Delhi airport a kan ria le hnu a hei ka thian nu GPE ni a Bangkok a min cham khoman pui tu ania a hlu em ani chuanin hlim takin Delhi panturin ganin pwa cha ta ni chumo tian Delhi thlen to chuan Aizawl theng tong ven kan ngai to ta
Delhi to Aizawl direct in kan kal don ni Delhi to Kolkata ka ti kha ma ka lo ti to a omani chuanin lo she thiam ula Delhi to Aizawl ti tur zo kan ya direct flight in kan kal ni mo to ina tai chuan kan hlim to lut tu chaw le mai la